leisekot mikol te bungsom pathumna ziaktu hria ta hil thang khuat him fel or ti chuan lungthu pathum te pon an siamtu ruk te lam felin khochung lama bok an let vele ta a tuna chuan lal hau chu male a khua te hian an ring hlel lo mai nilovin an sapui ai bo ruang nen an ni lam hi an ngai tu azui te chiam lo mei cher pakhat sangpui na akhu hlia chung chuan lai tui khua chu an pan le ta ngeu mai le khodai an thlen don nai chuan mei cher chu an nor hlum zui thuaya khochung lama chuan an tong nai zui ta alama de ubok nen tual veivak po an lo lakat nuka ama ang bok chuan point nam te samzial ang chuan chipa saman zial zui le ta farmaya lal in thoma chuan sapui ai bo ruak an lamang tluang zel ti hriat takin Pasaltha te le lal te zupui khon thom ala thadar dar viu mai hei tak hi lusei Pasaltha kol sen te du thu sam chu anile ta an chet thei hun ngak chuan fim khur takin khochung lam chu an thlir zui taran mai le khochung mi then khat tela an ruai pui the ei fulo an tam deuh nge ni dai lama in thiar turakal an kur zut renga chung tela chuan changtu an nei ti re ngan in shelo chuta le hun rem chang mel reng tu mi sang wal pathum te hun nga a thleng don ta keite in asase tur ave ang maya thom dim chuan chung dai lam ron pan te chu an hnai tran ta a Hrangzika chuan a chhak deuh maya ek ron seng thufel chi a chu le po ti man lo chuan a ring ru a han thuai tlia sak mia maya apia dewami chuan thom om sat chu ron hria ni mo a thian pa chu aron au vei supa ani po chuan bo ruak a hibrei tabik love do hranga chem vai phezok chuan a ngonga ron fik zui ve ngal zat mai le chutia amitha hapui a khong thon zo chi ati chuan a thanglama hmui phuna lo ko sap tu lam chu apan thla zui zata chong chera chuan a bitum tur chu alo da thadiam to hi alo ni an pia dewa Hrangzika khel beng ridat chu hria in an po phei zui thuaya mikol pathum te chuan an tho khan na chu harasan na tok lo chuan an zo fel theita chuta an sir mar lam hreta chuan in son phein midang an lo chang le takhiau mai le tuibur muam da chan ve akalang ti leka chuan tlangwal pani an zupui inin a urkai hle ti hriat tak te chu an ron in kuwa phei vele takhat khata an ni zong an kai deuh wang ni mo an ek seng tumna po a kholai deuh mange ti tura chuan an ron thu zui vele tamai boka an thu fel or ti chuan an hnung lama tang chuan Hrangzika le do hranga chuan ne zeta an karon hupa hian an ring ru an ron thuai thlep zui vele ta no maya le chumi teruang dai mun nima an polu fel nu chuan an du tok vele ta phota an chen nalat luang zel chu phun sap sapa soi zuin khua an hlat san ri zui vele ta a leng hon ar a khuan meu chuan mani in dai le to ngai lo tur tlangwal panga chu nun na nei to lovin an let hlom le reng to mai heng mi te erawh tlangwal leng chuak an ni angin an chung te pon an hre chuak har ta ve ang tuna zong kho chung thom po lal in ti lo chu are duk to e mikol pathum te du thu sam hun ani le ta a tho ni na turin kho chung lam an dai lu zui vele taria mai le kuan lu nu reilova chuan an mani tok zong aron kal an om ta tlat mai tolpil man ani talo Hrangzika chuan lalfa pa do hranga chu be supin thiana helai ina hian mitaman omlo ilu droi mai te ang khilai tlangwal rual tualwa khian min mudon tlat ti in chu ina chuan an lut zui zata pitar tapko malo thu chuan lo mel ngal ha in wala te panhi chu engain du tak kamin mu ngai po ni oma ka hriat lo cheu chu
alo ti ve khara do sanga chuan poi tong nal fe hian nia kapi kual kan nia kan ron kai zok lal in la khi thoma tha in an la tha hem mel sia arem chuan ta hian kan lo ngak ri lokange a han ti sam eta Peter chuan ni e khi voina sapui kan aya an la phur kal zel ani don khi ka tu pa pon lal tuala kan lom le don ti in akal vele kha alo ti vele bawa heti lai hian komkar thim lai zel chu in chong cherapon lal in lama hnai sot kher mai chuta in pakhat hnuaia chuan thu detin a thian te pani chu a han ngai chang zuya a thian te pani chu reya ti ta deuh nge ni an ron kalna tur om lam chu a thlir kual ta sek mai Hrangzika chuan an lu na Peter mei chom tha a akun le zuk lai chu rangmang khena aka han hupin aka han no sak zui zata chuta nam hrui chuan a hnung khir le mi boka chu Peter ngai na hrelo le hlang mel chu khongai thlak reu takani do hranga chuan Peter bengbul se ta chuan zoi sup hian kapi kan tin lovang che lalmang triala khuate kan ni e in khua hi kan bi chiang du loka ti in moi ang reng tak chuan dot var a han soita sapa hetia do hranga thu soi zau hi poi kholian pathum te ti phel dar tu alani don khope lungthu pathum te tan an ruam manna akal fudon taviu mai le Peter chuan khur dar enin an samzial dan le an tonga areng poi an ni tia chiang si lalmang triala le an lal chu thian thata kan ni thu alo hreve si chu tlangwal thu soi chu makati ve kher mai zan reya kai lek to tia chuan Hrangzika le do hranga po chu ina tang chuan an chuak zui vele ta a Peter soi atupa ni nge turnen chuan kai tren maya chuan an in tok loi zui ta tlat mai le do hranga te tan big bo na hun om to heklo midang an om lo bok nen Hrangzika chuan richor khopa hnekin abul mai thing ai che phena chuan pomlu zui zatin chuta dim na tel le lo chuan a hrok hrui a han chat zui le ta mi maya in sang komkar bel zelin lal in an pan zui vele ta a lal in bul mai an thlen chho chuan an sir veilama tang hian zoi datin chong chera chuan a khel alo beng thum data chhawn ve zat pa po zui thuain chinte an in hril sapa chuta lal in atanga mani in lampan khon bol te le Pasaltha then khatte lo phil tur chuan an in sem dar zui le ta mi mai le in mangtha lau pa lal in atanga mi pani Pasaltha ni nge tur ron in ku achu khat chu an lo bi zui tangar mai le do hranga le chong chera chuan thom dim tak chuan an zui ngal zata an hlata hlek mo ti chuan do hranga chuan amilu lak chem avai ngal fura pakhat zawk chu lu uai no patlu zui ngalin pakhat zawk chu phok fe aron le hoin a ang zu man ore chong chera chem ron thlok ve le phuah chuan pernol khopin alu ron thlo zui ve ngal zata alu bung tla po voi ni thum chu atep zui chu pe rang taka an mi tha te ruang an hnu san hnu chuan komkar thim la ya chuan an pil zui le ngal ta thuaya chuta le reipo aral man lo tia chuan a hlomin upa pangangot hi an ron chuak rual ta chuero an thlir liam ve ta an nga le det hnu chuan upa pani an kumbi chin po tam lam to tur te chu an ron trin vele ta a an zupui in a urkai via vani ti hriat tak hian an ron in ku chuak dun ve khata hero lal in kai tren an pel fel or ti chuan Hrangzika le do hranga chuan an lo da thafel ngal the na lal in chunga mi te hian zupui ruin kai hle lo se zong an tluthum dup ri hi an hrengai tur hiania ma se lu sei Pasaltha te van nei na alakal tluang zel zong ani e heng an mi tha te chung pui nu te la in an pasal te la ho lo chu an lo chin fo to ani ti hria in
eng uala an ngai lo ani che ka niang chu tual vel chu are kalam ze lani chuwa chapa lal ina ber zai thom le zukhon thom ala om miawa thin thi dia in an mu hil hlomani che kang tual le in sang sang atang chuan thom danga om lo an pasal tha ten pial ral an kai to ti hrengat se zong tui tak hian an mu hlom bi kom lo ve tuna chuan lu sei pasal tha te pon an chet tho chu an du tok zui ve le ta atuk zinga zong lal hau chu ma khuwa chu a khopumin an buai zui ve via wangle Hrangzika te pathum pon dai lam chu an pan zui ta thua ya an lo ruwa man lok ange in lal mang triala le lal sun thanga kholama chuan thui fe nia kan thla zui ta chiam maya chumi hnuwa kir le in mu theile lo tura hnu thupin an mun ngai se huang laman pan zui ve le ta ani atuk zing khua awar thleng po an pasal teron ho ta lo chu ngai thalo fe hian lal in lam chu an pan ta trak trak loma chu ta le lal kai tren bul an han thlen me chuan khon bol nu pui te le pasal thanu pui then khat te chu an rak ta teng tung mai le an lal tual sir le kom kar dewa an pasal te ruang dai chu an tra zui ngal ta hom mai chutia jing thang thanga kho chung ri ta nuai chu lalpa berpo zan lama zupui in wanga lakai chu chung chuan aron tho chuak ve ngal vuta pasal tha te le tlangwal te la hril hai le phok fe hian lal tual an ron loya thil thleng hria le mu masa apiang chuan chu tiang taka an upa te le pasal tha te ruang lo om reng chu an rap hial mai lal hau chu ma chuan a pasal tha te chu kho chung le dai vel chian tur chuan atur ngal ta vut mai le lal thu pek anga pasal tha le tlangwal ten kho chung le dai an han hrut le nu phei chuan ruang dang panga zet an mu bel zui le ta ngal tuna chuan a kho pum buain an buai zo chu anita ato bera chuan chimloi lama mei thai te kota atupa lo thi reng le api in chung lama an lo phuar hlom reng chu an hule ta zel nen an thin rimin an buai ta kher mai le hetia an mit thi ta reng an han bel chian viau pon an ha mai le lam ti lo an tak sapeng dang engma abo tlat lo chu makan ti le an buai na ber pakhat chu ani an ni hun lai hian in do na reng ne tu zawk chuan lu emaw chip sam le vun te emaw chu an lak beraninga ya tuna lal hau chu ma khua aron che te erawh an makti pialamani hetiang taka pasal tha che mak sakhi an hun lai hian soitur dang an hrekher om love chuta chin chang hreber tur he pitar la hi a hlau le lung chhelu tuk chu abiak hlei thei der lo le ngal lal hau chu ma chuan an tlangwal panga ruang le chimloi lama pitar le atupa chunga thil thleng a han hrele zel phei chu a thin rim zual kher mai a upa te le pasal tha te ma a chuan room ngutin alal in rol pui chunga chuan ave tuak ta seka zan lama azu pui in tham vel le zan amutlem bok nen ameng sen ru mai bok si upa te le pasal tha te tan po nel om lo tak hi ani ringot to a hetia lal hau chuma a in chunga a in ro sakku kuk lai hian tual lama po tlangwal te chuan an kho chunga chiat na ron thlen tu te thla chu lo tong ve mekin trong kampo an du chelom kher mai tlangwal le pasal tha then khat thin rim in ro saka kak thom kara lo trap roi thom nen ari khian an ri nuai hian i bere chimloi pitar an han thin har hnu chuan pasal tha cheu lian chuan nem mol pa in zo na azo zui ngal ta mola pitar chuan ama phuar tu te chu an chipui point nam an then om lal mang triala khua te an ni thu a han soi zet zong chulai hnaya om te chu meng ko kin an phok zui ta sha mai le then khat te la an meng kho zui ta teu mai
an makti le thin rim chu an aw ngal ku ka Pasaltha cheu lian po chu dingil ve ngal zotin a chek zui tlaka a thu hriat chu a oilo hial zawk ani ma se he pitar hian a mu chiangin a soi chiang viu boxi room ngut chungin a koi bil tenen chuan lal in an pan zui le ta a Pasaltha cheu lianin an lalpa thil omzia a han hril chiang ta a lal hau chu man a khothen om mai ni lo a phokhat lak pui berle u nau pa ang hiala alo en lalmang triala Pasaltha te chen na ani tian hrezat zong apuak ke lo chau chuani hetiang bo ruak te nuai an ni ta ka chuan lalpa meu po angai tu na awak thui zui ta kher mai le nakin dewa chuan an hun ton le thil hriat te chu ngun thluk fe hian a han ngai tu zuya hetiang in phat san na thil te chu an nam poi zinga chuan thil thleng fo ani po a hai tamol lo ni poi nam te hilung rual fe in an emaw an in ti kara hian an in phiaru chok thin renga hei takhilal hau chu ma po hian a hrelo ani bi khau lova tuna an khochunga chiat na lo thleng po hi ai na pha pui te chen na ani thei ti chu a hre chiang tu bertur ani tlat chu tiang ani ta ka chuan a ril ru po awak thui zui ve ta kher mai le a khuwa mai ba ka a serual thlengin angai tu kai ta lo thei lo ami chortela lu sei chi ma ni se atana mi tangkai an ni hreveranin an khochung thil om dan te hril tur le khuwa kai phot tura cha ho mai chu nge tha anga atlangwal te atir bel don ti chu abuaina pakhat ani le ta chuta lamkal tira chin zu hril ve phot mai chu athutlu na ani ta heng lamkal te hian lungthu pathum te hne na chin an zu hril lai hian Hrangzika te ho chuan makti mel fe le hlau mel tak hian an lo dong song ta renga chu mai ni lovin lalpa hne na chuan kho chunga emaw an kholama kir le to mai an du thu lo soi tur chuan hlau mel tak le thiam tak chuan an lo soi zui ve ngal sapa eng po ni se pui then khat no te nei buai pui ngai an nei thu chu soi le in khuan ron kai vat tur thu chu an cha let ve ta ani khochung lama ve thung chuan tuk chuan an bar zo nu in Pasaltha cheu lian hovin tlangwal koi ni vel te chuan nu chui na an thok tran zui ve ta a tlangwal dang zong in wal upa le Pasaltha dang kai hruaina in thlan lai na an lo thok zui ve boka Pasaltha cheu lian le a koi rual te chuan thui po nu ma an bi ma hau chuan lal sun thanga khuwa le lalmang triala kholam pan nu ma chu an muzui ta thuai renga chuta zet zong an chiang khata anin ngai zui ta mia mai le an thin rim chu rum zui ngalin poisa kan nei mel to lo kher mai chui zui zel po tum lo chuan Pasaltha cheu lian chuan anaw te ho chu besup supin rorel na fel zong ne na malak le tum chuan khuwa akir pui vele ta a lusei mi hrang pathum te chuan an pu mitir te an kir le hnu chuan serwal chaw vel tur le setla te thli thlai pa chuan zan lama an chet dan te chu an soi zui le supa fing tak le rorum taka an chet lak dan chu fu an titlang ve kher mai tuna chuan Pasaltha dang ten an ching ve ngai om lo ve ti tur an mel matha tak te ha mai an khon bal an khol po om ve tanual mai kan soi tak angin eng chen nge triau ra la hian an cham don an hrelo nen ti hian fing le rem hre takin an mi tha te ha mai pakhat zel chu chubalin mau theya an khol ta theu zel ani kha hetia an che dan la afing chung chuang mange ti tur ani le ta chi renga chu mai ni lovin heng khothum te hian hetia lu emaw chip vunemo lamia lova an thian thita te ha mai le lam bota zel mai kha makan ti viu renga ni kha triau chaka an hun laia lu sei Pasaltha ro pui pani Pasaltha cherliana
Pasaltha sa thrang ale an lal ro pui lal do shima thal keu te an ni miawa chu mai ala ni lo Pasaltha ro pui thangchhuah pa Pasaltha tuarema rual hrat te an la ni le zel nen fing le ro thap tur zong an ni chiang nge heti rual hian an ruam man nakal zela hian poi kholian pathum te hi an in ep to ngei don ti chu an beng tlukin an chiang tabok Julai hun rem changa chuan lal hau chu ma hne na po namdang an ni chuan lama siama chua san dil chu an thuro lum ani le ta kho chung lama chuan khua athim fel or ti chuan lal hau chu malal in rol puya chuan upa te le Pasaltha te chu thu nu kin ro puyan rel tran ve ta atu ate mai po chu an takran veka an bo ruakin a zir bok nen an thu po arum al kher mai ma se che than langal buan thero an ni bi khau lo thin rimin chet lak chak viu ma se an tia pui khuwa ve thawan ni na chuan an ngai tu na ati buai lo thei lovani e chu wang te po niang reingial an khel ho nu po chuan thu mu man nei hlei thei ta der lo nakin dewa chuan upathuak phim le Pasaltha un lamten ngun thluk zo ka ngai tu in ruam man na an siam zui thei ta chuan ruam man na chu hei hiani ta zan in atan rol ralin a phim khur thei ang berin lalmang triala khuwa chong sui beya atam thei ang ber phil chu ani tariap mai le ti chuan anak zan le lama lal sun thanga khuwa sun tlang a chet tho le chu ruam man na chu a aya thadang shehek lo an pom tlang zui chu ani ta hetianga an chet ve mai lo chuan lal hau chu matan po a khuat luk zetalian an ni ve tlata tin ni kan soi to ang khan heng poi kholian pathum te hian tlem de ulaya tang khan chinan in hril ton tameu lo ani kha chu po a chan berero lusei Pasaltha pathum te ruam man na fin le that em wang kha ani kan ti to kha anni lungthu pathum te hian thiam takin heng khothum te in kara hian hem an thlak ruta zeu kha ni a tuna chuan hem thlak chuan ataka man chhuah tirin ti hian heng poilal pathum te in sui zom na hi a chu chat me chu ani chuta zan an kaya mi pui mu lo zela chuakin khodaya chuan anin nga khom ta thapa reilowa chuan an kim zui ta an lo ruam man lok to ti hlo tling tur chuan Pasaltha chheulian kai hruaina in lal hau chu ma khotlang wal ral hrat rual thiau mi som ni ta chuan lalmang triala khuwa an pan zui tarup mai le akal lo zong chuan Pasaltha then khat le an wal upa te kai hruaina in khuwa an lo veng don ani hei hi an ti mak mo po ni ta renga tuna hian run hial po tok thei rengan ni to tlat atin ni mi pui tela an ral khel zo nen zan lama phei chuan tlangwal ral veng ti lo chu chuak wak mu tur anom tameu lo zan rei thing thu vut fim hun akaya lalmang triala khuwa chong sui po are duk to e kha to ka ui chau bau le lo thin ti mai lo chu thom dang te chiama om lo heti lai hian an kho then om le an pholak pui lal hau chu ma Pasaltha ten arem that turin dai maya an ron nai to ti re ngan shelo po hi a om viu lal hau chu ma khuwa in chian na rap thak tak an tok ti kha an shelo tlata tin ni Pasaltha chheulian chuan Pasaltha che phim khur thiam zual mi som chu a thlang chuak zui ta thua ya anni hian lal khon bol te in le arem chu an lu khung don ani midang zong chuan kom kar thim lai le dai hmuna tangin emaw thuta set la thei turin an lo in siam rem ngal zat bokang chuta le an poi khoi mi lo le an khuwa chiat na thleng tak ngial po hriat pui lo an chi pui te chu an lu khung don ta thom dim le phim khur tak chuan khon bol in ranga chuan an kai zui ta fer mai le
reilawa chuan lalmang tria lamual kilte a rem chu an that zui ta ngau mai an ruah man lok angin an mi tha lu emaw tak sapeng dang po la zui lo chuan an tha fel chuan an du tok mai zela atlang puin khon bol upa kum upa to lam deuh vekan ni hlom nen an ol sam viu ta zel mai chuti ruale ro chuan an nu pui fanau te ti har an hlau lo thei lo nen an se te ro asot mo ve viu thunga tuibur muam dakhat ai rei ma chet an han lak ta ka chuan khon bol upa pangangot le indangami arem mi pali chu an that zui ta mia mayale Hrangzika hian an Pasaltha then khat te po pahnih thum chu an tel nge yang ti chu an sum mun salutam dana chuan an hriat thei mai renga hetia poi chi ve zan khat thil thua mi poimo hlir in tha sakhi an malam hunata to soitur awang viu ome heyero lusei Pasaltha kol sen lungthu pathum te finzia alan na chia kha alani zelani chutia an du tok an set hnu chuan dai lama an tol lut zui ta thua ya chutia thim thama chakwal ta chu tuala uiwak then khat chuan an ron hmulo thei talo an hnung dol tu Pasaltha cheulian chuan ama ron nayaron bau ta chiam chu feldon lo hria in athal chuan nai set sota a rok bok kil tang zok chuan a han ka pa voi khata eu thata ti lo chu ui po chuan thom anei zui talo chutia a tre thom om thatero mi pui mutui tan harpha na tham anilo love hlotling taka antum an hlen hnu chuan dailama let le thuain an kholaman pan zui vele ta a an kho inkar hi a hlalo kan ti to kha thing changwar hun ani meu chuan Pasaltha cheulian le anau te chuan an khua an loi vele ta chumdang angaral be chuak an nilo bok nen thom nei lem lo a khua chu lutin then khat chuan mani in an pan zui ta nga la Pasaltha cheulian le a koi bil panga te chuan an chin hril turin lal in an kai zui ta thunga lal in le ka pui an ra rik rual chuan lal hau chuma po aron tho chuak zui ta thua ya Pasaltha cheulian chuan an chin kim chang le an chet lak a fu thu te chu an soi zui ta sapa lal hau chuma po a Pasaltha te chet dan a hrezet chu alim vele ta kher mai heng an chet na erawh khomi puite a thot te chiam an tum lem lo hei hilal hau chuma fin na riau po ani ve re nga a khomi puite a hian than chiam ta se ami te zinga lalmang triala chinhai chung ko enge mozat an om ve miawa an nin chin an hril vai zongin tum aya ma a an in do chiam thei ti a hretlang phave tlat atin ni ani ba ka lal sun thanga khua a po a khomi te ne na in hnai vai an om ve nuk bok nen chung te ani wang chuan ti hian arol ralin atam thei ang ber suat ton phot chu atum ani chefu zel takang mole hetia poi kholian pathum te bo ruak ani tak nuaya chuan lungthu pathum te pon an pu thu an cha le tawng chuan kho chung lam an pan zui ve ta a khua an kai vele chuan lal in chu an pan ding le ngal ta chata lal hau chu ma chuan a chia hlo lu sei tlangwal te chu mel khuin an thu soi chu bu ngutin alo ngai thazui rana an ni lungthu pathum te hian lal hau chu ma hnen a hian boruak heti ani ta ka chuan an kholama kir to mai an dil zui chu ani tamaya hei hi mi kol pathum te tan chuan an ti mak mo ani ve renga helai muna an omreng zongin an hriat chua hun hi ala om ve thei tlat renga kan soi fo angin heng lal pathum te hian Pasaltha khau le fing tak takan kol nual bok nen kir le tur om lek lovin an om thei ti hi heng lu sei mi kol pathum te hian an hriat mai bi khau lo lalpa po hian he an ngen na hi om ati in a hrethiam viawa
chuti rual erawh chuan a ui ve hle ti zong a hoi her le tong kama chuan a hriat thei thunga lal hau chhuma hian a khua mai ni lo a sangoi zon pui khoni te thlenga buaina an to mek hi an ni che thawna hi ani ti zong hrengat se anung chungin an vunali sakdu hial ta ve ang mikol pathum tela in fingle thiam takin namdang an ni na le buaina atel ve an du lo na thu mang chuan lal chu an ve thlem zui ve le ta zela nakina zong lalpa po chuan arem ti ve theita lal hau chhuma chuan an hlo ata na alo bok hran diam to thihna le thival thanem fe chu a hlan zui ta a chu mai ni lovin thir hlum ala hlan tel zui ta boka lom thu te an soi ve luam nu chuan chumi zan chu riak le in atuk thim trin ruala an kholama kir tur chuan an chuak zui don ta ani heti lai hian lalmang triala kholama ve thung chuan buai salovin an buai chuan i taber maya tu ti an hriat lo le an thom ei po hrelova an khomi poimo hlir chuti zat mai an han chan chu an thinarim tak zeta chuta an pasal tha te hnu ma hmu la chuan an ngaya ti thalo zual zui ta kher mai lal hau chhuma khua meu chu kha chena ta an thurual pui an ni nen an ringam chia boxi lo an pasal tha te hnu bi chuan lal hau chhuma khua atin wang mai si ati ngai na hrelo le angai na hrelo upa then khat le pasal tha then khat te phei chu an lal mu khoi hoi ta vel mai ni to bera an rilru in ar bo azong tak meu chu ani e hetiang reng chuan karlova an nam chi le chia in nuaina a thleng ngei don ani mel ta kher mai le chutia poi kholian pathum te buaina chu tu han thup sen havani su an chevel khodang dang benga thleng zui ve tatlat mai le ma se thilmak deuh om ta chu heng lal pathum te hian an khua a chiat na thleng hi an in hril ton tatlat lo chu mai ni lovin an ni lal pathum te hi an in ring hlel kual ta them mai le poi lal fing kherek zet lal hau chhuma chuan ngai tuana dang anei zui tatlat mai au pa te le pasal tha te hne na chuan lal sun thang hne na lam kaltir vata an khoni chiat na chu lalmang triala pasal tha te chen na ani thu hril chu ani tatlat mai hetia ti chuan lal sun thang anen phokhat la in an sangoi zon pui reng lalmang triala khua chu ol samte inan ne aring ani chutia ngai tuana fing le tha ang reng deuh a hriat ta ka chuan upa te le pasal tha te po an thove ta huwa ye lal hau chhuma tan la khoimo zawk ati lom lo chuan an bei ron thei ti a hreve ran si heng poi lal ro pui pathum te buaina le akai kuang beraro lusei mikol pathum te an ni dai mai si engtin ni zel don mole lal hau chhuma le ami poimo ten chutia ruam man na fing le khermei zetan nei le ta ka chuan chumi tlai la chuan a pasal tha pani te chu lal sun thanga ne na thu thlen tur chuan atlantir zui ngal zat mai le lenglen hun vel ani meu chuan sun tlang lal ina chuan lal sun thanga lal buluk le nun rong zat chuan lal hau chhuma lam kal pani te chu amel ran maya chuta akhual te chu an thu ken soi tur chuan a han ti zui ngal zata lal hau chhuma pasal tha pakhat zawk chuan an lal thu chu akipakoi chuan a soi zui ta a lam kal ten an thu ken an han the dar zo meu chuan lal sun thanga chu rum ngutin a tho zui uaya lal mang triala mo kha chenata kan rula chakna voi tam akhuma lungrualin phokhat kan khai za renge moti laya ti in lal mang triala tha chu atong zui ta piep mai le ama chang ni lovin alal ina om pasal tha le upa te po thin rim luata ha chang thialin an rum zui ta kak mai reilova chuan ruam man na ro rum zet chu an nei zui ta atuk thim trin rual chuan lal sun thanga pasal tha mi za zet
te chuan an lam kal te hruaina in lal hau chuma khua an pan don tarup mai le zan lai thing thu vut fim hun akaya he hun nge hi mi hrang wal pathum te chet hun nga chu anita kho chung chu theire tak hian are tlok kani bera chu hunero lu sei mi hrang pathum tan chuan hun du om berani loi si ruam man na fel tak nei sa an ni nen an phurin an ti rol kalvel reng po atang ta at mai le khon bol upa in ani ang ti hriat tak in hnuai atang chuan an khomi poimo te phil tran tur chuan an che chuak tran ta thom dim le fim khur takin Hrangzika chu an tomna in chunga chuan alut zui ta zala khumpui lama hnar ri tlar thoma chuan an mutui tlang ti po a hre thei maya chuta khumpui kom chu in dap chop chung chuan fim khur takin a hnai phei zui ta hriau mai le pa ber ni ngai tur khum sir ding lama hnar tlar chu hnai chilin akelam chu thut bet rem tur chuan a han da le te a reirial lo chuan aka hup chungin a chempui hriam baklar mai chu pa ngonga chuan a han potol zui ngal thot maya chu pa thi tur chal chang ke khong tur chu rang fe in a thut bet ngal zat boka reilo te a chuan a zal fel zui ta pon puya khu fel le thenin a chua san zui le ta thuaya a thian te pani ngai chang chung chuan komkar thim lai chuan a han tom le ang ren rona thom le thil dang lam a mu tak lova chuan chu in sir thlang lam hreta lal upa in ni ngei tur lam chu apan thla zui vele ta a do hranga chuan alu na in tui mun thim lai a chuan a chet thei hun nga kin a thu ran renga khumpui lamanu ber tong vai nia chu amut nge le hun a han ngak le deta reilova chuan amung het vele ta aniang ti tur chuan a hnar zui vele mai boka khumpui kom lam chu a hnai phei tran ta khumpui ami zo pa mut na ber thin lam tap chal lama pa ber mu chu a thlok chuang mai don emaw ti tur khoparingin a hnar ku renga chuta le timna nei map lo chuan a hroka zai sak ngal mi a pa ber thi tur tal vela chuan abul mayamu nu ber chu aron riat zui naka do hranga chu thiam faran hian a han hnar der ve ngal zata an mu nget le ta mo ti chuan thom dim takin a chuak zui ve ta kai chen bula chuan hoi kual zavin adot le chia abitum tur in chu a hnai zui le ngal zata chutianga tum ni theu an bitum tur te an da that to hnu chuan an van nei na tlin vek bik lo ani nge yang le chong cheran amitha pathum na in a chua san fel or ti chuan lalmual sir thlang de umai in lian le solve takatanga tleng rel ron in son tol rirak chu a hretatlat mai le chuta abul thing ai che phen a chuan atol lut zui ve ngal zata chu pala chu zung ri turin ngaithlatu mel fe hian a hoi kual tarenga chong chera chuan a thian te pani an che sual ta deuh ani ring chuan uluk fe in amita han len kual zui zata thil dang lamero a mu mai lo Pasaltha suan kunga chuan haizol ko thler re rui chu a thlir kual vung renga Pasaltha ten an nei chungri la ngai that lo na chu anei zui ve ta tlat mai le thom le thil dang lamero a mu mai lo Hrangzika chuan alu chung mai luka ading ngoi ta reng chu a fim khurdan le boruak a thli thlai dana chuan Pasaltha ani ngei po aring thiam maya misatlia zong ni se azun zo rual khan lut le mai tura anga yani ma se he pa erawh chu tiang ani tlat lo thom nei hluai na chi ni hek lo le leilama thlem thlak dan angai tu avat lo chuan a thian te pani chetla po a mu mai chu a hlau takher mai abul maya vok chopek na vok kuang chu a han potol ri shata Pasaltha suan kung chuan a hnuai maya thom omrak chu bi chian tum chuan kai trena chuan aron chuk thlata chuta le
luka nuai thim aron bi chia chu apoi zota in ring renga lo ngak reng tu Hrangzika chempui ron thlok leu phuah chuan alu ron thlo chiang khere alu tla thum dap ri chu aring lam hret chuani atak satlu tur ero mihring cherang Hrangzika chuan adom man lave atak sa chu apulopa alu khai chung chuan achak mai thingkhon phena chuan alu pui ngal thuaya an chak mai mautluk ni vel le ka tanga lo thlir reng tu chong chera chuan thil omzia alo man thiam ve ngal zate do hranga emaw Hrangzika ani ti hria chuan om huna alo bu ve ngata tuna chuan hunan mangrei tlang ta in nga khom nana an ruat lam chupan khom vata bodan tur an rel thua yangai ta laldo shima keite pathum ta chuan an ruam man na pakhat chu an hlen fel chu ani le ta phota lusei mi hrang pathum te chet na meu hi zong aro rumina rap thak ti pialamani tama heero an mel makum hlun le an sian na du tu te chunga an phubalang na animiawa haizol mi puiten an hriat mi si lovin an khomi poimo hlir paruk zetan chan ti reng tunan la hre om love lal upa paruk te mai baka Pasaltha pakhat an khai le taran mai le tuna chuan an ruam man na pakhat zawk lal in chu bitum le turin an in ruam man le ta chhun zom le zel tur